Laiah chuan hian bench press kan ti dawn a, bench press hi exercise pawimawh ber a ni. Chest atan hian ka sawi nawn leh ang, a pawimawh ber a ni. Exercise pakhat chauh hmang thei dawn ta ila ka chest build nan hian bench press hi a ni ang. A chhan chu a dang te hi chu an tha tho ta, mahse bench press hi a laimu a ni. Inhriatthiam dan duh chuan aw. Chu chu a ni. Chuan i 95 ka thei a, ka lo 100 lo deuh a bench press ah hian. Chuan i engin nge ka tan thin i ti mai thei a, i engtin nge bench press hi bul an tan tih chuan a bar atang hian tan lo. Kei pawh ka bench dawn apiangin a bar atang ka la tan chiah. Engmah vuah lo ula, form, technique maw just feel in hrethiam em? So nice and easy maw down up down up down maw nice and easy hei hian enge an tih chu an tih chuan min pui nasa em em a ni i hriat thiam phak a min put hian min pui ang hrethiam em tuna a bar ringawt ka bench hi a ni. Guys hre reng ula bench press ah hian enge kan tih tum kan tih chuan hemi motion hi ni hei pushing motion push up ah te pawh i hre ang a hei lei atang khan tiang kan in nem chho ta kan awm in tiraw chutiang bawkin bench press ah pawh Rit kha kan awm tho in thil kan nem chho dawn a ni. Like the city, but I am tired of the same people, of the same things. I want to escape now to another place now, but with you 'cause I don't want to be alone. Tell me if you want to follow me now, to follow me. Take me to your arms and never leave me. Don't leave me, boy. Tell me if you want to follow me now, to follow me. Take me to your arms and never leave me. Don't leave me, boy. A tih khan ka sawi tawh a, tutorial ang deuh ka tih khan ka tum a, mahse PR ka hit angai tun zingah hian a chhan chu feeling strong maw 100 kgs 225 I will officially ascend after this PR. Don't leave me, boy. Like the city, but I am tired. Let's go, let's go, let's go. Alle, put alle. I want to escape now. Alle, alle. Yes. With you 'cause I Saw it here first, you saw it here. Guys, a va lawm em PR kan hit zo chiah a, chuan sawi dawng khan chest tana tha em em bawk chu incline bench press hi nia, in hmuh angin hei bench kha ka ti awn ta, a hma kha chuan ka mu phek tawp a tunah chuan ka ti awn ta, hei hian kan chest hi muscle lian lutuk a nia in hmuh ang hian hei kan bicep te chu hei a bial teh reuh teh a nia, kan chest hi chu hei lian deuh a nia, chuvang chuan hetlai a upper kan hrawk hnuai chiah hetlai upper chest kha. A target bik dawn ta a ni, incline chest hian maw a pawimawh em em a ni. Incline chest in tih hian tunah khan inhriang ah bench press ka ti zo chiat a, tunah incline bench press ka ti leh dawn ta. Khatiang a bik takin PR ka hit ta, ka ti rit vak thei tawh lo a ni hrethiam em? Chungah chuan tlema i upper chest i focus duh nih chuan incline bench press te kha ti hmasa chhin ta la hrethiam em? A tha dawn em em a ni. Guys incline hi incline press hi bench press a intih kher a ngai lo a. Dumbbell pawn a tih theih a, machine ah pawh hman machine ah pawh i ti thei a, in gym in in gym in machine a neih chuan dumbbell ah hian an fak a body builder te hian body builder te hian ih incline dumbbell press hi an fak em em a, a chhan chu contraction hi a tha zawk an tia, mahse kha kha chu nangmahni lo decide tur a ni em a, mimal tin personal preference a ni ve leh a. Tlaiah chungah khan bench press kan ti tawh a, incline press kan ti tawh a, tunah fly kan ti dawn a. Fly hi eng nge kan tih chuan fly chu chest fly aw hei kha a ni mai ta. Hei hian hei en ula a tan dan hi danglam ve deuh a ni. Press ah kha chuan hemi pushing motion kha kan ti ta, mahse chutah chuan muscle kha heti lam zawng hian a sir zawng atang khan kan attack ta a ni. Hetiang em a tha em em a hei hi Arnold-a pawn a fak em em a ni. Arnold-a hi ka sawi lang ve zia a, khawvela ka mi ngaihsan ber a nia. Chuvang ania ka sawi lan nasat em em. Chu zawng chu ni mai. Chuan. Tunah hian fly hi chi hnih ka ti thin a, mimal takin kan sawi ang a, a hmasa ber chu ih hei tuna ka tih pec deck fly, high to low hi nia, high to low ka tih nasa chu hei tuna ka kut hi sang ta a ni, hetiang a hnuai lamah ka rawn chhuk ta a ni, tiraw a hnuai lamah ka chhuk a, a chung lamah ka chho leh a, high to low a hnuaiah i hrethiam em hetah ka kawng zawn vel daih a, ka zuk nem thla ta a ni, high to low, high to low, pec deck fly. Hetiang a engah ka dawn e. Set tih vel kan lut ang a, chumi zawhah dumbbell fly kan ti leh ang a, dumbbell fly ka tih hunah ka rawn sawi fiah leh ang. Come on. So guys, tunah dumbbell fly kan ti dawn a, exercise tawp ber. In hria anga, tukin zing khan exercise pali chiah kan ti a, bench press kan ti a, incline press kan ti a, pec deck fly kan ti a, chuan dumbbell fly kan ti leh dawn a. Pali, exercise pali nih chu. Exercise pali hi a tawk em em a ni. Ka hrilh deuh ang che, exercise sawm chuang in mamawh lo, gym a in rawh kan hi ni hrem. Exercise pali vel rawn ti ula, in thei pawh tawp chho ula, tawp chiah chuan dumbbell fly kan ti dawn a ni. Dumbbell fly hi hma lai atanga bodybuilder ten an tih thin a nia. Tuna mi ang deuh kha ania, mahse tlemin a tan dan a dang ve leh deuh a, upper chest lampang target tumin tunah hian ka ti dawn a, ilo en dawn nia. Ka ke hi heti hian ka dah chho thin a, for better engagement ka chest a tan zual thei nan maw. Le guys, there you have it. Le guys, tuna mi kha exercise pali keimah mi mal taka ka chest develop leh grow nana ka hman an nia. Ti ve ngei ru ka ti lo a, keimah tana work a nangmahni lo ti ve chhin ula. Nangmahni tana work chuan in ti ve ang a, a work lem lo chuan in ti lo mai ang a, a tha. Chuan heti leh chiah ni lo len a nih chuan ka lawm a, chuan ka ti zawng kha ni sela tun ṭul ta chuan chuan next video ah kan inhmu leh ṭheuh dawn nia.